Combiotics, Combiotics hi vitamin changkang leh tha ber chi, mitin ei thei tura siam a ni a, minerals leh vitamin chi hrang hrang taksa mamawh chi fawm kim thei ang ber tura duan a ni. Capsule in capsule tih a ni a, a awmzia chu capsule kha capsule bawkin a tuam leh tihna a ni. A pawn lang zawkah hian prebiotics, multivitamins leh multiminerals te a awm a, a chhung zawkah hian probiotics a awm bawk. Prebiotics leh probiotics thawh dan ber chu kan pumpui tan chawpai tawihna kawngah nasa taka min puitu a ni. Ruhmawih leh zunthlum tan a tha a, pum lam natna hrang hrang tan leh thin leh lung tan a tha a. Taksa a ral dotu immunity a tih chak avangin tlang hrileng kai hma tan a tha a, naupang atanga tar thlengin chaw ei tui lo tan a tha a ni. Mum khat emaw, mum hnihin emaw, ni khatah vawi khat emaw, vawi hnih emaw chaw ei lai zelin ei mai tur a ni a, a eitu tur condition a zirin a dose hi a tihsan theih bawk a. Nau pai duhte tan Satavari Max leh Flax Oil nen ei kawp tur a ni. Kum 12 chin chung lam tan a ei thei a. MRP hi 125 a ni a, distributor price hi 450 a ni a, point 15 a pu a ni.